ngaithla tu zong te I Sawmtea chibai kabu ka cheu Sawmtea pathum le Ringtu nun ti zirho kan tu manga changlar takani a kan no pante lai chain kan von thel to hlom ka renga hei mi zo bible a henan le thiam le mai ka tia Lalpa'n chu mi veng tu ni akatla cham lovang ti in anda a tha ka ti khop maya amoro chu tong bul lama chuan Lalpa'n chu ka beram pu tha ani Lalpa'n chu ka beram veng tu ani ti ten le ding thrang thranga da ani varzon thrang thranga hei bible a hen sam zana te kan en chuan ami te le aran tlat na huna beram ho te chu kan ni ti ani Ringtu te hi beram anga te khin kan ni asiak tu hi beram veng tu ni boka chuwang chuan Lalpa'n chu ka beram pu ni ti in ada engwang nge beram ne na te khin kan ne engwang nge beram ber kher hi ron man kan ti chuan beram hi ramsa zong zonga hian hei bong te sakor te sai ho te chu an khomu na hi afia tha thil hla tak thui thak hian thlir the ni beram re chu an khomu hi toi tlat mai ni an khomu a toi tlat awang hian ramsa dang zong chu hei bong te vok te po an kai kan mu thina nga a kai tu hi a hnunga kal thina tiang ten avua a hruai tu ni lovin a kai tu kha a hnunga kal zo ka ni zo mo beram re chu an khomu afia lo tlat awangin an hruai tu khan hnunga kal lovin an ma a kalani hei an ti chiang em mai chu kan zui Lalpa'n hi kan hnunga om ani lova kan ma om ani kan zui ni Lalpa'n chu fakin om ro se kan ma lam hun hi kan hu phur thina engtin nge niang kan ma lam hun tur kan resi lo tin kan lo lungai thina ma se kan zui Lalpa'n hi kan hnunga om ani lova kan ma om ani ti hriat chian na hian thlamuan na min nei tir thi chuwang chuan Ringtu te beram nen te khin kan ni beram chu an khomu toy wangin an pu kha an ma kal thina an zui top maya an zui top awang khan chu an zui beram pu tha chuan an ta na mun tha ber hlo bet hring dup muna abo tir thina chol na tui kama te a hruai thina ni Lalpa'n chu fakinom le ro se apoimo ber chu an hruai tu khan ma kala an zui tun ma chuan iswa hi in zui tir kalo tum thina keima hian zui mai tur kan ilain in zui tir zok hi kalo tuma ama ka kal khala ka hnunga kal turin iswa ka bei se ya kamangan huna min ron pui turin kalo bei se thira ma se iswa zui zok tur kani ti hi achiang em maya ani chuan hlobet hring dup muna ka ta na that na per tur muna zena hian he thu ka soilai hian karil ro lo om chu tuna khan eng har satna nge inei tuna ibuai na kha itop na alani lo ti hi ka hril du chani ama hi zui phot chuan chu hlo bet hring dup huna chuan Lalpa'n a hruai thleng che zaina hian hei zui thui to viau mo kanin ti po hian hlo bet hring dup hun hi kan la zui thleng phal vani ama kan zui zel phot chuan chu huna chuan min hruai thleng nga chol na tui kama min chol tir don ani min hruai thleng don ni ti hi zaina hian iring ngamang ama minga wangin fel na konga te min hruai thi lelin then khata chuan ama ro pui na atan pathianin a fel na a that na min mu tir thi ti ten da ani kadu hle me heng min hruai na zong hi ka ming that na tu remo kalar na ture moni lovin ama pathian ro pui na zo tur zokin aman min hruai thina lo ni heng zong hi pathian ro pui na tur zok ani ti hi zaina hen I khe thar le ang hey mizo bible le hlina hluya hian changli na hi ada dan hi tha ka ti hle maya ani thina hlim kor ruam zo ma ila ti hi ani ruam thim taka kal ma ila ti ina da kan Ringtu nun hi hlobet hringdup munte
chol na tui kam te hi chol kan chak thina nima sela chu tiang reng chu alo ni hau lo maya achang chuan chu kor thim ruam kan zo chang chu lo thleng thina ni chu tiang huna chuan ringtu te hi kan buai le mai thina lo bet ringdum huna te min bo tir chang te chol na tui kam kan chol lai te chuan nuam kan ti a kan hlim em a nima sela kan nuna thina hlim kor ruam he ruam hian a en tir chu tun ma kan phato lova tun ma chon kan din hun sang ve a tun ma chon kan zia om ve a tun ma chon kan khosak po har salutuk lova ma se kan kal zel lalpa kan zui zela har sat na fia na khem na kan lo to ka tun ma kan phata lova mi kan phak kan hu niam thin te ke ni ai sanga om a shiat chang te kan ne ya ke ni chu mi ai niama din mun chia a ka thata ni kan in shiat na te kan nei chi kan ring tu nun hit chu tiang chu ni a lober hring du bu huna min chol tir lai te chol na tui kama min hruai lai te chuan kan hliba nuam kan ti a ma se chu tiang reng lo ni lowa din hun niam nia in shiat lai te kan nei chu tiang hun chu alo thleng thin ma se helai huna ka soi du chu helai huna poimo em mai chu nang ka hne nei om si ati hi ni hallelujah poimo ber chu nang ka hne na I om si a ital tumle itiang in min thlamuan thina ni beram veng tu hian tiang kom an king thina beram ven na tiang chu tiang kom ani ha hei kan hre thiam tur zongin niliap dum ka folding kan ti mai thin hi ti hian a kom kwal hi eng veng tiang kom aken kan ti chuan kan soitang khan beram reng reng hi an khom hu to ya wangin an hruai tu enin an kal mai thina chuwang chuan khuar khuruma alo tlapal po ni se beram pu chuan atiang kom ken chuan ti hian azuk khai chuak le thina ni avan tha em atiang kom ken chuan ti hian khuar khuruma beram tla te kha khai chuak le thi voini hian khuar khuruma kan lo tlak pal chang po in kan zui I swa hian min khai chuak le thi na ni ital tumle itiang in min thlamuan thin ati lai takai eng vainge tal tum hi en tir kan ti chuan beram reng chu hei asa hi tu ye me mi hring pon tui kan ti a ramsa ching nia le sakeite savom te pon an bei thina an tan hlo om mel malaka an zui an beram pu an hruai tu chuan chung mel malaka chuan atal tum chuan alo chan him thina ni beram ten tal tuman keng atilava beram pu in tal tuman keng thina ni voinia hian chu kan zui pathian chuan kan zui I swa hian mel malaka ama kan zui phot chuan mel ma te kan bei angai lova ama zokin min lo bei sak thina ni thina hlim ati hi kavan du em keinin kan ma chona chu a hlim mani a attaka chu ama pathianin min man chon sak thina ni ataka chu pathianin min hne saka keinina kan lo hlau ve em chu a hlim mei ni ti hi sia ila atak kan na chon lo a hlim ani atak chu kan zui pathian hian min lo chin fel sak vek thi ani hallelujah chu ven ama zui mai tur kan ni ti hi sia ila daniel chu pathian azui a pathian biak atran awangin sakai bak nei pu ka an paya chu khuar khurum thim sakai bak nei pu ka an pai lai po chuan poimo em mai chu daniel hne na pathian a oma wangin sakai bak nei pu ka po a himani chomale avan tha em inuna achang chon din hun niam nia in hriat lai lo thleng ni mai thei tun ma phato lo nia in hriat chang lo thleng ni mai thei ma se zaina hen beidong suang che ti ka hril du che ni beidong suang che kha khai top na tur ani lawa lalpal chol na tu kama hruayang chenga apoimo berchun nang ka hne nei om sia ti zo hi ni pathian hian ahlat lo che akal san ngai lo che ti hi inshallah ital tumle itiangin mi thlamuan thina ni kamel ma midau tu te min huwa ka ma hian do kan I buat sai sak thina do tu lali suwa kan zui na ko nga hian min sai se tu do tu kan nei thina
ma se ama kan zui tat chuan ama zok hian min do tu te min mu do kan min bo sai sak thi har san na muna po ei tur min pathina min do tu te mit muwa min do tu te mit muwa ti om zia chu min do tu te kha kan rong bol tu lalpan asiam atoi zong in do tu kan nga paule chia lo kan nga ti na ni chu hallelujah do tu kan nga paule min do tu te kha kan rong bol tu lalpan hangani chu mole do kan min bo se saka min do tu te kha kan momo min supply tu lalpan hangani hallelujah wan tha em chu wang chuan do kan mi bo se saka riak mi thi to kanawa hian aliam renga ka soi fo thin ma thei lovin I than le ngil nei nei kadam chung in min zui zel to ke chu eng ma kani velo ka background po ani a thalo kan chung kwa chu tiang khatiang chu kan ni a kan malam hun hi eng ma ni velo mabak hi eng kan nei lo tam takin an ti thin samjek tu ka du em na chu pathian than le ngil nei na hian ka dam chung min zui do na ti venia hian ama hi zui phot chuan angil nei le a that le mu tir zelang che din mun niam nia in bernia itlak thak nia khovel mi te min hua in shet lai po in heti hun lai hi chui tu te chuan afapa Absaloman apa ram chu in lal na chu in a hel lai ani a apa in afapa amanga yawangin atlan chia afapa lavin atlan siat hun lai he thu hi cham chuak ani e antia nima sela chu zong zonga po chuan anne na lalpa om zok khan atopa choi sang le ni anne na lalpa om thlat awangin chu zok chuan thi na hlim kor ruam azo thi na har san na din muneng po tok ma sila ane na lalpa tlat zok awangin lalpan atopa ne tu asiam le tho tho ani chu wang chuan chol na tui kam lober hringdup mun thaber itana buat sai hi ichan theinan beidong lovin ama hi zui tlat turin sena hen ka fui du cheni ama hi zui plat phot chuan lalpan do tu te nangma musit tu te ma po do ka na bo sai sakang che nu pakhat ama musit em tu mai bible a kan hu a chu samuel anu hani khani apa salap nu pui pakhat zo pelini chuan fa ani ve thei lo wangin na musit em maya Samuel pakhat na bung khat kan en chuan chu hani ni chu tempula biak ina pathian beturin avakala peninin amu sit awangin rilrun na reng ina oma pathian na fa dili na chong trai nasadagin chong trai vai khat pe chu chong trai na sal tu ka mui phun ringot hian chong po chong ri thei to lova lalpa na chapa mui phun ringot hian chong trai a pui thiam elian zuru ye moti a har ta che tun hi wain rui hun po ni loveti a avazil haw nge ni kha nima sela haninin amang an lalpa ma athena lalpa ma vain bun ruwa ka lalpa hena vain hla na famin peni choni hena ka hlan let ve angti na vain tiama pathian rin tlag zia chu ama musitu peneni mulai nge main fapa samuela petani hallelujah venian min musitu te mange mai hian lalpani ma mo huna peng che apoi mo berchuma hi zui katang che ama hi kan zui zelem ti apoi mo ni min do tu te min huwa nangma musitu te nangma do tu te min huwa lalpan achoi sangang che ama izui tlat chuan mathai lovin thatna le ngil nei nei idam chungin azui che a thatna I mu zelang lalpan na thu malsawm ro se I chong chayang ho
min mangai tu lalpa sam som ni pathum le ringtu nun mangin I thu te min hriat tir le ta lalpa kan zui pathian hi kan hnunga om ni lovin kan ma omini wangin lom thu kan hrila che hallelujah amen he thu ngai tha tu zong zong te tu na an buai na an harsat na hi an top na tur ani lo ti kapuang e nang man zui phot che chuan lo bet hring dup muna I hruai theng nge do na chol na tui kamate nang ma zokin I chol tir do na wangin lom thu ka rela che apoi mo ber chulalpa nang kan ne nei om hi ni e thina lim ko ruam zoma ilanang kan ne nei om sia lalpa I that na le ngil nei nei mathei lovin kadam chung jong hian min zui zelang ti theu thei turin I tharau thiang hemin min pol thar le ang che hallelujah lalpa kan lome lom thu kan hrila che ita kan ni I beram te kan ni lalpa kan zuyang che min hruai zelang che I suam hingin lom thu soi chuin ikuta kan ring kol ti re amen